Aw hei zan chu comedian search kum tin ka lo nghah hlelh em em hei kan tan leh tawh dawn a zan chu chhan hima ah kick off na hi han react ka duh a ah ka lawm em em a hepa fiamthu hi ka ngaithla hnem khawp mai a ni leh Malsawmtluanga leh Malsawma hi ka ngaihthlak pawl a nia chhan hima hi i react han react leh zeuh ka duh a an nui leh ang u aw. Hi pathuma pathumna kan sawm e. Aw a tawng kha uluk deuhin lo ngaithla ru aw. A host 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 hian host hian a hre chiang hle mai. Ka lai deuh ka lai deuh tlat mai a. Kiu kiu MSc hmai khan khuh lawk teh. Hei hi a bul atangin a lo mit a lo mit siai zeuh a lo en ru tih hi a chiang hle in ka hria a chhan chu hei din tan tir atang khan A en tha ngam si lo an awm, min en tih a hre bawk si. Ah a lai tak tak hepa hi awm dan hi a chiang kuang lo tlat mai. Engah ka meng lei thei lo. Hei comedy search hei a hlawk pui ber te zing mi ka ni ring a hlawk pui ber te zing mi ka ni ka ring a hei A rawn sawi thiam lo riau mai a duain a chhawm ho kha pawisa cho khan lo nula te pawh chhawm a ni. A sawi tha nia nula a chhawm a tih kha an lawmman pek turah khan nula an tel chu ni lovin comedian search a thleng sang ho kha chuanin hei bawrtu maw betu an ngah a chuan a tun hmaah Hei an hlawk ti mai ang, sum leh pai lamah te chuan mipui hriat lamah te larna lamah te miten an lo hriat avangin tun hmaa an biak be duh vak lo te ho pawh khan an rawn be thin tih kha sawina nia amah in a lo experience tih hi chu tah hian a chiang ve a hepa hi ka lawm khawp mai. A frank a mahse a frank na hi thil dik a ni tho. Hei comedian sak an hlawk pawh zia chu nula hmel tha deuh tu pawh MS lo ding lawk teh. Thu leh rawh le. Nula te. Umm MS hi a lo tha a tha ka ti hetiang hi fiamthu thawh nan fiamthu thawh naah hian fiamthu Fiamthu nena inmila awm thiam hi a tha a, chuan kan awmna a zir a, eh manner thiam hi mifing kan tih kha ania, ah awmna a zir a, ka tih dan pangngai ni hleinem tih a, ah awmna a zir a, awm dan thiam loh hi a bula awm te tan emaw chuan a fin loh thlak a, MS a te chuan Kimkima te ah hi an fak awm ka ti khawp mai. Kan ti kan kan duh dan kan ti kual thei ni. A hlawk thlak si. Mahse MLC ka hmu hian ka rilru na tlat zel. A chhan chu nula hmel tha deuh ka hmu hian ka rilru hi na tlat zel. Hei hi a inbuatsaih miah lo a sawi tih hi hetah hian a chiang lutuk a chhan chu MLC kha a din a din tir a han thut leh tir kha ah a hlim lovang a inthlahrung ang tih a hlauh vangin kha kha a rawn sawi chhuak leh a ni. Hei hi comedian stars dik tak an nihna hi a lang thin a, an hmuh hei chawp leh chilh deuh a thil an bula thil lo thleng atang hian engtin nge ah mi thin tih rim loh nan engtin nge kan sawi fiah leh ang ka thil thil tih sual kha hei hian cover leh dan hian thiam em em a an thluak a tha a Tichuan sawi tur hi an hre zung zung a, hei hi an fak awmna em em a ni. Hei hi Thanhima pawh hian a thiam ka ti khawp mai. Ka tel chhan chu hei ka hriat hei ka ka tel. A tawng hi amah leh amah hi an chhuh thin a, midangin an rawn chhuh sak ang tih hlau tih hlau ni awm tak hian amah leh amah hi a tawng tur hi a inchhuh. A in chuh buai thin a nih hi hepa hi a fak awm a fak awm na nakin ah ka la rawn sawi ang. Hei comedian sir ah Aizawl a rawn tir hi hlawh na hian hre lo thei mai mai khawp a hei comedian sir tuna mi ang hian hei an rawn post vel te tel thei tih kha ka kan hmu a e tel tel ve reng reng teng setana mual pho nan pawh ka te kan va kan va tel chu hei tun thlengin. A cement huangin ka thawk tawh ngai lo reng rawng a hnaih char a che. Cement chawk tawh lovin rawng ka hnawih a, promotion ka hmu tihna hi a sawina lam lam hi a nih ka ring lo a, fiamthu thawh a nih avangin hepa hi hnathawh hnathawk taima tak a nih ka ring a, hepa hi eng ang pawh thawh hreh nei lo Chuan inhlawhna ah pawh a that chhe lo a, taima taka hnathawk thin hi a nih ka ring a, tah pawh hian fiamthu a nih avangin hetiang hi a rawn sawi mai mai a nih ka ring a, comedian search a a dinhmun atang pathumna nih hnu atang hian eng emaw chen chu a lo inkhâwl ka ring a, nula te khan an bem teuh a, hei hi in ti fuh phian mai thei a ni. Hei mipa mina mipa in awm nual a tunah hian Hmeichhe number chu MSc number te dil tawh min pe nghal mai dawn a ni. Ngai chuan dil hun a pe miah lo ang che u. Chuah chuan rawn tel ve rawh u. Inren suh Zoram tan. Aw khati zawk a Setana mualpho nan rawn sawi a ni. Setana nge mualpho ang keimah aw. Aw khawngaihin khawngaihin chhanhima kha khawngaihin chhanhima kha stage ah lo chho leh lawk teh se. Aw. Chuanin khawngaih takin nula MS hi kha lo chho ve bawk se. Aw. Black and white tih tum. Aw. An host A hian rawn heteng ngam tih sak hi a sak bawk thiam a ka tia. MS hmar hi zan inah. Hei inbuatsaih miah lo thil hi. Chhanhima mawngah khan kick off kan neih tir ang aw. Umm. MS. MS hi khanin Chhanhima mawngah khan han kick off teh le. Ti ngaihna hre lo kha MSc hi a lai ang tih a hriat avangin amahin a ngaihtuah chhuak a, chutiang sawn a lo awm a nih saw. Ka beng bula rawn sawi kha in hre duh em? Banah min thlah rawh. Kha kha nia thluak thatna em em ka tih zana ka sawi duh ber chu hei chhanhima hi in buatsaih miah lovin hei ah helai program a thlen ve leh hian eng nge ka sawi ang eng nge a hma lam ka thlen hnuah hian eng nge sawi ila a a hawt ang tih hi a ngaihtuah chawp a ni ngaihtuah chawp tla chawp fiamthu comedian dik tak a nihna kha a rawn lang a hetiang khan nichina M_S_N a rawn a a beng bula sawi te pawh kha. Awm ang deuh mai hei a nui a nui lo hi tumah an awm lo ka ka a thluak that na em em leh comedian search hetiang kan nei hi ah kan van nei aw comedian search ah hian kumin pawh ah lo tel sur sur teh u e fiamthu thiam tak tak standing comedian te chuan ah a stand up comedian mai ni lo action emaw chuan chi hrang hrang te fiam ah fiamthu huangah hian eng ang nge ah limit an neih chu ka hre lo a amaherawh chu in talent neih kha rawn thaw ho ula hei ram dang a awm te tan pawh hian tih theih dan hi awm se ka tia ah ah kan lo hlimpui em em a hei hi ah lung hei hnathawhna ah te chuan stress taka awm lai te hian fiamthu hi an ngaithla thin a. Ka ngaihthlak tawh pawh hi ah pu hei pu Avan Malsawma te chuan Roluah te chuan Lalnunsanga te hi ka ngaithla thin a min ti hlim em em a rilru hahna te pawh hei min chhawk zangkhai thin a ah in talent dawn kha a thutpui mai mai lovin hei rawn thawh chhuah pui a la chuan anmahni ah pu Mapuia sawi angin Helaia tel thei a ama erawh chu puitu nei lo avanga rawn tel lo kha mi tam tak an awm dawn a chuvangin yma hruaitute leh khawtlang hruaitute khan in venga awm te kha eng ang talent nge nge an neih hei kan veng atan min ti hming tha thei tu a ni em talent tha nei kha chu A kalna nei lo tiang vel kha chu an pui ul a ti rawh u. Hetiangin mipui tana hlimna min pe hi a ropui em em a, a hlawk ka ti. A hlawk thlak. FTH pawh hi vul zel rawh se. Tlangval hmangaih leh tlangval kimkim a dei lo. Khati zawng kha zan chu ni mai rawh se aw ka lawm e.